Awle, vawiinah chuan Leitlangpui lam celeb Siamsiami leh Pu Vanlalpianga ten tun hnaia an englo video leak out nia viral chungchangah khan leh kawng tam taka insawifiahna rawn neih an duh ve tlat mai a. Tuna kan inbiakna hi nimin tlai kha a ni a, nimin tlai lah lah khan FIR pawh an va theh lut nghal a ni awm a bawk a. Engpawh ni se kei chuan kha video leak out kha Anmahni an nih leh nih loh ka hriat chian miau lo vangin comment ka pe ve vak lo vang a, mipuiin kan ngaihdan comment section lamah sawiin kan ri leh luih luih mai dawn nia aw. Aw hello. Aw. Eh Pu Piangte. Aw. Tunah Siamsiami nen in awm dun em? Aw, kan awm dun lai tak a ni. E e e, aw. Tunlai chuan boruak a sang hle mai, inhlim dun hle turah kan ngai ngawt a. Aa, hma i lo la tha lo niang. Aa, chuan enge in tha zel maw? Aa, Pathian zarah tha e. Engtikah nge i a dan puitling anga inneih te hi tum ve deuh? Aa, kha lam kha chu maw? Nangmah, nangmah kut a innghat a ni e. Keimah, keimah rem ka lo rat pui chu ngai tina ni maw? Aw, nangmah engkim mai. A. I rawn buaipui vek a ngai dawn kha lai tang khan maw? A ni tlat, a ni tlat, a tir atanga tihpuitu chu ka ni tlat rawh. Aw, chuvang chuanin Chu chu nangmah kutah thui tak a innghat a nih chu. Ni e, ni e. Ei in inhmeh ka ti lutuk in inhmeh ka ti. Eng nge ni? A hmawr bawkna tak tak kha chu maw? Aw aw. Ni e, ni e. In inhmeh tawp a, nang pawhin inhmeh i inti ve tawp em? Ti lo em em pawh ka hre lo. E ti lo a, ni tak chu mawle. Ka ti viau kan ti ang a zawk a na. E, ti viau zawk maw? Amah kha Siamsiami kha enge i hmuh dan ve hrim hrim amah a felna te enge a sualna te enge ama chanchin enge amah kha i hmuh dan ve hrim hrim. E Siamsiami hi maw? Aw. Tlang deuhin an sawi la naupang naupang aa deuh mi niin ka hria mi zia hrim hrim a hi aa hei aa deuh thulh aa hrim hrim hi mi zia aa hi a nei ni hian ka hria a. Mi ze a. Engtin maw i tih? A, mi mi ze a kan tih chu i hrethiam a nang pawn maw? Hei mawl mawl a mawl lam kan tihna ang chu ni lo kha a hrim hrim. A a phuam ang kha maw? Aw aw khatiang kha a niin ka hria a. Chu chu a fing lutuk a ni maw? Chu chu a ni ta tichuanin E amah hi a umm a fel viau mai a tih nuam tak leh thuawi tak mi pawh a niin ka hre tel bawk a maw? Chuanin amah hi a Pathian mi ruat pawh a ni dawnin ka hria maw? E i tana Pathian khuan ruat. Chu chu ka rilruah hianin A nung reng a chulai thu chu maw? Aw aw, a ni leh min an sawi danin Pianga hi chu nupui pawh nei ta se nia hei Siam Siami nen pawh hei an han an han in i mai ta ve deuh ta chu ni ta a. Chuanin tihianin ih a duat thiam ang hmeichhia chu an tih te hi eng nge i ngaihdan i diat i duat thiam ve i ni hria em hmeichhia te hi maw? E duat lutuk duat lutuk. Hmeichhia hi maw? Aw. Ka duat lutuk hi ni tawp mai. Aw, a ni le. Tikhan in han insawi rem pangngai taka in insawi rem hunah pawh i eng nge i chawm zo angem tih te nen lam khan hriat a chakawm hle mai. A, kha lam kha chu Pathian kutah innghat ila maw? Pathian chakna nen. Pathian chakna nen Pathian rinchhan te chuanin Engkim hi ringtu tan chuan tih theih a ni tih a nia. Kha khanin a chawm lam kha chu ka huphurh viau lem lo. E e e ni e lehlamah chuan i nang chu lehlamah chuan hei fing a a han ti dawn ila i fing em em tho a ni hei eng nge ni Pathianin finna te hi pe ve tlat chiin ka hria maw tiang kawngah hian i Pawisa sum a hai luh kawngah te hian i fing var ve riau a maw? I kha kha chu ni e, i a chawm i chawm zo turah chuan ngai ang tiraw? Nge Pathian zarah ngai ang kha lo. I chawm zawh tak loh leh ani pawn a chawm a chawm zo ve leh thung che nga ni mai lawm tiraw? Ni mai ni mai. A ni mai rawh se. Chuan maw ka papiang te. Engtin nge a han a tir te atang khan han zawt ta ila. A tir khanin kha i aw siam siam in han in han in i mai ta deuh ta ula han in hmel duh ta ula in inhmeh dawn mawle ka tih hun lai atang tawh khan siam siam hi kha i lo duh daih tawh nge nia nga engtik kha che tianga ka sawi hnu deuh atang khanin i duh ve tan ti mai ang maw enge i engtik atang nge siam siam hi hian i rilru luah ang zawng kha. Ka rilru luah hi maw? Hmanah hmaichhanah khanin kan inhmuh hmasak ber chu maw nikum ka birthday kha nia maw? Hmaichhanah khan kan inhmu a, khami atang khanin ka duh nghal der mai, ka mi duh chi tak a ni mai. A ni tih kha ka birthday ni khan Iamsela te dawrah khan kan kal ho a maw? Chuanin ka mi duh chi tak a ni a, a pian te a thu chhim atanga a ke hmawr a, pa thung hrang hrang inbuah dan zawng zawng hi eng nge ni? Hianin ka mit hi a tlung fai vek a ni. Chu chu a ni viau. Aw aw aw. A ni leh tun tum a in han in lak luh chhoh dan tak hi a chipchiar deuh hlek a sawi theih chuan. Aw, emi kan in lak luh chhoh dan kawng hi chu hei Siamsiami thlen in. Aw. Siamsiami thlen in te hi maw? Aw aw. Nu, kan sawi zau anga maw? Aw, aw. Kan sawi zau anga maw? Aw, awle, awle. An veng te sawi lo ta ila, nuam lo pawn ti palh thei a. Ni e, ni e. Aizawl veng pakhatah hian a thleng ta, tichuan a thlen in te khanin i engtin nge kan rawn sawi ang, YouTube channel kha an nei ve a maw? Aw, aw. Khami kha han promote nan khan kan ti ni deuh ber mai. Aw. I khami in ruk chungchang program kha chu maw? E, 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 tunah tak chuan in la in la lut chiah lo tih a mi? Aw. E, in in ru fel der tawh maw ka lo ti mai sin. Aw, ai ru fel lo ve, a video te kha a tawp thleng te khanin en chhuak ta ila, tah khanin a fiah kuar. E e e e, chuan a ruk tak chu in la inrul lo a, mahse khuanu ruat ngei chu in nih i ring tihna tiraw? Aw. Um um, khuanu ruat in nih i rin dan kha i thinlungah a rawn thawk tlat mai nge, khami lai tak kha. Awle ka subscribers, two wheeler lei tum te tana hriat tur pawimawh tawk ka lo hrilh hre lawk ang cheu aw. Scooty leh two wheeler company tam zawk siam chhuak tu te hi chuan mihring tam zawk awmna phai lama tlan tura an siam chhuah a nih thin tlangpui vangin two wheeler lei tum te tan chuan thlan fimkhur hi a pawimawh hle a. Eng scooty ber hi nge tlang ramah pawh ni se chak taka tlan par par thei tur leh a lo hlui deuh hunah pawh a engine kher hi chu a chak tha tia sawi theih la ni reng tur chi hi eng scooty leh bike ber hi nge ni ang kan thlan thiam a ngai thin hle. Hetiang kawngah hian TVS lirthei ho hi an lo bel chiang ve hlawm tawh em? Chhuk chho ah pawh an tlan chak tha hlawm par par teh asin. TVS lirthei siam te reng reng hi chu Tlang rama tlan tur bik a siam liau liau emaw tih theih tur khawpin a chho ulah pawh an tlan chakin a engine pawh scooty dang aiin a daih rei zia chu a zuar tute ngei hian a hmunah pawh fiah sak an ngam a ni. Tlema mi chik mi deuhin a an sawi thin. Workshop ah hian TVS lirthei ding hi hmuh tur a awm ve mang ngai lo an tih thin hi a zuar tute inchhuanna pawh a ni reng a. Tunah hian Mizoram tan TVS dealer thar KCTVS an awm tawh a. Buk chawp ngai lovin heng lirthei te hi a hmunah lei theihin an nei reng a ni. Ntorq 125 cc scooty chak ber leh nalh ber mai. Jupiter family scooty tangkai tak seat hnuai helmet pahnih leng leh gas cylinder leng vek scooty. Apache bike chak tlo leh enkawl man sang lo tak Ronin bike zangkhai khalh hahdam leh khawchhung leh lawng ran nuam tura siam an ni a. TVS te hi service leh part ah pawh an chhang hle a. Kum hnih chhungin KVTVS chuan North East pumpuiah service leh spare parts ah pakhatna award an la nghe nghe a ni. Hetiang khawpa North East ah pawh hming lang pha ngat khawpa chak tha leh servicing nei tha, customer care bawk si. Chutah pawisa payment vek tur nei ve lo tan down payment tlem tein thla tin tlem tlem a rulh theih turin Zoram mipui bik tan liau liau an la ti thei leh zel te hi dawr an chak awm vawng vawng teh asin. Two wheeler lirthei lei tum zawng zawng kha chuan KCTVS te ngei hi in lo be pawp ve theuh dawn nia aw, in inchhir lovang tih an tiam cheu a ni. KCTVS, Bawngkawn, Lunglei Road, Phone number, 0389 234 7525 ah leh 700 556 3439 ah te hian engtik lai pawhin biak pawh theih reng an ni e. Aw, chulai chu maw? Aw. Aw, hei amah hi a fel a nih chu. Aw. A fel a ni tawp mai a. Engkim ah hian engtin nge kan han sawi ang, mi hi a ngai pawimawh a nih chu, nula dang zawng aiin. E, aw aw aw. Nula dang zawng zawng aiin mi hi a ngai pawimawh a, chumi atang chuan khuanu ruat a nih kha kan ring ka rinna bul ber lo intanna chu a nih chu maw? Hei min ngai pawimawh lo lutuk hmeichhia te kha chu kan kawm rei peih hleinem tumah hian maw? Aw ni e ni e. Aw aw tikhan in han inzui chho ve ta a, kha kha chu in inzui chho ve tan tirhna hi chu ni kum kum tawp lam atang khan tihna te rawh. Aw. Umm umm tiang khan in han hmel duh ve ta a, chuan a ni leh hei tunlai hianin ah zawh a pawi in ti chuang lova tiraw nangmahni zawk in min lo tin zawt fiah tih in tih vang a lo call cheu pawh ka ni reng bawk a. Chuanin ka han zawt chho nghal mawp mawp mai la maw? Ih tunhnaiah hian hei in pahnih a in mipat hmeichhiatna hman dun lai video ang kha a rawn leak out tlat mai maw? Aw khami kha engtin nge ih FIR theh luh tum tih te khan ka lo hria a khami khan sawi fiah chho la tawh. Kan sawi zau lawk ang a tum chiang a lawmawm loh tak zet a. Ka sawi duh pakhat chu kan hriat miah lovin kan hriat loh hlanin kan lo hming chhia a ni tih te vawiinah ka han hre thar leh hnuhnawh leh em em a maw khami chungchang kha mi rawn zawh takah chuan a tirah khan He video hi private ah whatsapp message in ka dawng a maw? Aw. Mi pakhatin min lo thawn ta. Ah hei hi Pianga leh Siamsiami an ti an te min rawn thawn a maw? Aw. Ka lo en ve a ni. A tirah phei chuan Siamsiami hi ka hrilh ngam lo a maw? Aw. A chhan chu sawi te lamah pawn a huat loh ka beisei a. Aw. Ah hetiang lamah khanin hming Kha sawi kai kha a lo nih tawh avangin ka hrilh ngam lo, a rilru kha a hah double lutuk ang tih ka hlauhpui ven thawnna avangin ka hrilh lawk ngam lo a ni. Ngawi rengna video hi ka call a maw? Mahse, nimin lamah te, khutah hun kan hmanna lamah te an rawn Hrilh a amah direct in video te an rawn thawn a maw? Aw. Eng kha nizan lamah a ni phei chu a tap a tap a maw rilru hrehawm ti lutuk kha. Aw. Kei lah hi mi hnem han thlamuan leh hnem han han hnem thiam chi lai ka ni si lo va maw? Aw aw. Tiang chuan ka nia tuarna khawp mai a, a tuar nat bakah a tirah keimah hi kan insawi zau lawk ang a, hetiang thilah hianin hei YouTube lamah te hian comment section lam te kan en chuan na tak taka min rawn denna hi a tam lutuk a, eng nge ni chuvang chuan thil na ranah mai ka lo ngai, ka lo ngai serious lutuk nachang pawh ka lo hre lawk lo a maw? A tirah khan chu chu a nia mahse keimahni hming keimahni hming pu khan he video hi an lo than tir a ni tih kha kan han hre thar leh zel a. Kha vang khan hmun hrang hrang atangin zawhna kha kan dawng nasa lutuk a nih chu maw he video He mi video vang hian. Aw aw kei pawn ka lo en a maw vawiin lamah. Umm. Umm. Kha kha. Umm. Zawhna kha kan dawng nasa lut ta lutuk kha keimahni te leh kan YouTube channel comment section lamah te pawh aa. In deu sawhna ang chi hemi kaihhnawih den chhan a rawn comment tha lo tak tak te kha awm thar ve nual a maw? Tunhnai video ka upload ah te chutiang chu a nia a darh zau em a darh zau ni turah kan ngai a keimahni hming min put tir ta a ni. Kei a tak takah chuan kan ni lo tih kha ka sawi hmasa duh a ka sawi tel duh bawk a maw? Kan ni lo va, Siamsiami pawh hi a video kha ngun takin ka en thin a, amah nih theihna lai hi ka hmu lo a pakhat mah. Keimah phei kha chu ka ang lo lehzual a ni chu maw? Amaherawh chu kha video kha kan hming put tir khan a kan hming pu khan a thang chhuak tlat mai a ni. Kha kha mi thenkhatin an awi tak tak si a tunah hian maw? Awi tawk kha an lo awm ta a ni. Kha vang khanin kan ngawih mai mai chuan nakin zelah kan hmalam hun zelah hetiang video keimahni hming pua tianga thil a rawn ti chhuak tute tan pawh keimahni tan pawn thil tha lo tak kha a Kan hmachhawn thei dawn nia a lan avang hian tunah hianin Aizawl Cyber Crime Office hmunpui lamah te maw FIR kha theh lut turin hma kan han la dun ta a ni Siamsiami nen maw kan pahnih remruatna in. A nih tak chu mawle ni e, nangmahni in nih loh chuan FIR theh luh ngei chu a tha a nih chu. Umm. Keimahni ni si lovin mahse keimahni angat khan a thang ta chiam ta a ni. Aw keimahna ka ka lo ngaihdanah chuan vawiinah khan mi rawn thawn ve nawlh mai a chumi khan mi thenkhat khan. Ih amah siam siam in in ka hria mi rawn thawn tu. Chuan ama pawh i lo en ve chhin teh ang zawng khan mi rawn ti a maw chuan kan en chhin a kha amah a siam siam hi tak kha chu amah a maw ka ti nih chu chhan chu a inang em a. Chuan mipa kha chu nangmah i ni lo tih kha ka hre nghal a ni chu maw. Mahse siam siam kha chu ang ang reng ka ti hle mai a. Eng pawh ni se umm a nih loh chuan a lawmawm lamah ngai ila ah chutiang a nangmahni ang lo than tir tu te lakah chuan FIR theh luh ngei chu a tul hle a nih chu. Umm tul lutuk ringawt a chhan chu hma lamah Programme duan te kan nei ve a maw? A thlir thil tha lam remruatna te kan nei a. Chuvang chuan hei hi miin thu dik, thu dik an hriat, thu dik leh thu tak kha kan Zohnahthlak, Zoram mipuiten an hriat ngei ngei kha, hriattir kha kan tih tur niin ka nia kan ngai a maw? Chuvang chuanin kan han la a ni tunah hian maw? Hma kan han la a ni mathei lovin chuan hei ti hian miin he hmingchhiatna hmang hian khuarkhurum mawng nei lovah min paihthlak an tum tihna a nia he video tenawm tak hmang hian maw? Aw, chu chu ni Bible na khuarkhurum mawng nei lo an tih ah khan min paihthlak an tum a, am ah tunah hian thui tak chu kan la tla thla hman lo ah kan in ngai a, ei tunah hianin ah hnuchhui thiam te kan chhui tir dawn a, umm chutiang chu. A ni e, kan khuarkhurum mawng nei lovah kan tla, kan tla mek a tunah hian amarawh chu kan la tla thui lutuk hman lo ang velah ka inngai kem a, a chhan chu kan hriat lovin kan lo hming chhe hle tawh a ni tunah hian. Aw ka thian tha te ka han phone pawhin phone call te kan la thei lo a maw nizan lam te pawh khanin. Chu chu kan dinhmun a heng video avang te hian min lo thinhrik deuh nge ni ang aw te ka ti ka rilru chu a ni kher lo maithei bawk a maw? Aw aw aw. Chutiang chuan i a pawi lutuk a maw? Pawi tak a ni. Ni e. Ni e Chu chu siam siam i hi ka khawngaih lutuk a maw? Keimah hi chu A, kei hi ka nia a nia chuan ka la puitling ah ka inngai ve a, hetiang ah hian thil tam tak lo dai tlang lo pal tlang ve tawh ka nia maw? Umm umm. Facebook ah khan kei pawh ka lo hmu a bawk a na post hrang hrang te kha kha ka en video nge maw ni ka lo ka lo ti ka lo te lo en chak na pawh ka lo nei lem lo a ti mai ang in emaw ni lo emaw kan ka buaina vak Kha ka tur kha ka hre lo maw ve a. Chuan mahse kan hmuh kha chu siam siam kha ang ka ti ve bawk nen khanin ih ah eng nge mawni awmzia ni dawn ni aw ni e. Anmahni nih loh chuan FIR theh luh chu a tul hle nih dawn hi ka tia. Engpawh ni se, khami chungchangah khan Siamsiami khan sawi duh a nei ve in ka hria a, rei lo te ka lo be ve lawk ang chu. Aw hello. Aw aw Siamsiam. Aw aw. Khami video mi kha nangmah kha i ni lo tak tak tawh a. Tawng dang khami kha en chian reng reng khanin tawng dang kha an hmang ta sound te pawh kha han on ta ula. Chuan mi thenkhat sawi danah chuan khami video kha chu a rei ve tawh kum hnih hnuah pawn ka en tawh ka hmu tawh tih te kha an awm ta. Chuan khami pawh kha khami chiah pawh kha ni lo an cut tawi a ih bungbu kut kut te pawn video an siam alawm an tih kha a awm ve leh ta a ni. Engah mah ngai suh te pawh kha min han tia kan u te tikhan ka chhungte kha ka han hrilh darh ve ta a ni. Chuan ih hemi mipat hmeichhiatna ang kawngah hi chuanin ih enge thenkhat pawhin hetiang ang thil in tih chuan video a lak loh tur alawm a hma pawn i chang na a i chang i chang a ih i nih tak tak kha ti min tia kha pawh kha ih engmah kan hmang lai a ni lo va kan mu lai khatiang khan min tih mualpho nan an hmang a Kum 2023 kum a mi 2024 ah min tihchhiat nan ka carrier zawng zawng min tihchhiat nan an hmang ta chiah a ni. Chuan kumin anga te pawn a la reh lo a live na ten an rawn sawi an rawn sawi a, e khai case hi i a la kal zel a nia aw in tan pawn a pawi thei a nia a hlauhawm thei a nia tiin khami boruak te pawh kha i la awm la awm Mahsela, tikhan kan inkhap a, chuan Police Station ah tin kalin tikhan ka buaipui ve leh thin a ni chu maw? Khami a hma case kha. Chuan U Piangte nen khanin video te kan han siam a, thenkhatin in inru mi, in ingaizawng a mi tih ang te khan a awm a ni. Chuan kei hi chuanin U Piangte hi U ang leh Pu pa ang bakah thian tha ang bakah hian ka ngai lo a, ka duh lo hrim hrim, ka hmel duh lo, ih ka ngaizawng lo hrim hrim a ni. Ka ngaizawng lo hrim hrim, khatia anga i han awm mual pho ang zawng ang pawh han ka duh lo a, chuan khami video kha a dik lo keimah ka ni lo a, i mipat hmeichhiatna kawngah chuanin hmuh tur a awm ngai lo ang keimah chuan a hma ka accident kha chu a ni tawh tho na chungin maw. A hma accident kha chu a lo awm a, a pawi lutuk mai a, ih a hreawm em em mai a, ka tuar ve nasa em em mai a, ih a sum leh pai ang zawng te pawn chahna nasa tak mai te a ni a, a pawi lutuk a, nghawng kha a lian ve lutuk a nih chu maw? Ih aw, chuvang chuanin nun te pawh uluk leh zualin fimkhur tak chungin ih tihianin kan han hmang a, youtube channel te kan han nei a, content te kan han siam a, fiamthu ten ah kan han Awm lawp lawp a, thenkhatin bawl theih angah ten min lo ngai a, ah khatiang zawng zawng kha chu kan tuar vek tur kha ania, mahse hetiang ang zawngah chuanin ih a na ka ti, ka tuar thiam lo. Umm umm ani tak chu mawle, ani leh ih kha Upiangte nen khanin ih enge Upiangte kha chuanin khuan ruat ngei kan niin ka hria a ti a, kha kha insuirem dan kha awm mai lo mi? A ti ve mai mai a nih kha, kei te chu a ka nu enkawl te ngai a, ka nu chawm te ngai dawn a, ah u piang te lo deuh te pawh Pathianin tha deuh te chu min la pe ve tur a ngai ang. Chuti zawk maw? Umm mahse mark pathum khung pawh pui ka ti lem lo a tih kha Pu Piangte kha. Aw min lo duh maw? Ah mahse la ka inveng reng a nih hi ka ning lutuk ka duh lo che te hi ka tia maw? Kan inhau a inhria em? A ni tak chu mawle mahse a lehlamah chuan i eng nge ni i a chulnel peih peih hmeichhia te chu chulnel peih peih tih a nih kha maw tiraw? Tlangval hna khat deuh ten awm ve a, thalai te ka kum rualpui ten awm ve lo. Pasal neih te ngaihzawng hi chu ka la hmanhmawh lem lo. Ngaihzawng hi chu ka nei ve duh reng tho mahse u Piangte ni lo hi chu ka duh. Hei LPS te Mali fapa ang te ang te hi ka star ka duh zawk. Ti khaw ngaihthlak awm lutuk a. U Piangte kha chuan eng ang pawn min sawi mah sela chulnel peih peih tih hi ka apply char char dawn a tih kha. A ti ve mai mai rawh se. Nakinah chuan nakinah chuanin a lehlamah chuan khatianga hmeichhia chu chulnel peih peih tih a ni a apply char char mai te chuan a tawpah kha chuan hmin hun te kha a awm ve mai lo maw? E, khai ka hel tlat dawn, ka hmin mai mai dawn lo. Mahse han sawi leh ta daih la maw Siam Siam? Aw. A lehlamah chuan mipa chu kan nu leh pa te kan chhungte min duatpuitu, min hmangaihpuitu hmeltha ni ringawt lo maw? Hetiang chi hmeichhe tan chuan thlan tur a nia. Khatih kawngah kha chuan Pu Pu Piangte kha chuan number one deuh lo maw? A ni ai tha fel hi chu a an tam ve ang a ni pawh fel lutuk a mahsela ka chhungte hianin an duh dawn lo a maw? E e chuti zawk am e. Tuna kan lemchan ringawt pawh hi ih ka nu unau te ho te pawh an lung a awi lo a ih min chim a min hau hrep hrep a ih ka pa englo ang te pawh ni ta ang sela maw a pa chhungte ang te pawh ni ta ang. Chuanin nangmah hrim hrim Siamsia mi dam tha maw? Ehe khawi ka dam tha chho ve zel mai a aw. Anxiety leh depression khanin min la chhia piah nasa lutuk a, Aizawl ah ten ka rawn zing thaw veng a maw? Thil pawimawh ti tur ang te pawn aw. Hei ka ka zia ve lutuk tawh keimah chu. Taksa lampang te pawh kha na te pawh kha ka nei nasa damdawiin te kha ka awm a hmanni khan. Ka zia ve tawh. Aw Aizawl ah i zuk zin Aizawl ah i zuk zin vang vang tihna a ni maw tunah khan. Ka zin a chuanin ka thlenna te kha an harsa ve lutuk a an youtube channel ah sum leh pai te an lo hmuh ve theih nan tiin ih kha lem te kan han chang a nih kha. E la fel leh si ve aw chutiang rilru te pu chuti mai ang maw lem te lem chang te kha chu a a tha em em lo mahse la Hming chhiat pawh pawisa lovin maw u Piangte nen min in rum min in nei dawn a ni tih pawisa lo khan tikhan kan han chang ve a nih kha an khawngaih thlak em mai a ih kan nau lah kha a zai thin bawk ta chuanin nu leh pa nei tawh lo zel a maw a pi in a enkawl a khatiang khan nia an harsa ve lutuk a nih chu. An dinhmun te ka han hmuhpui a, anmahni te ka han thlen chilh takah chuan content kha kan han buaipui ve a nih chu. Umm. Chuan a nih leh siam siam hei ti hian ah music video te kha a inrawn ti chhuak thar leh zel a ti khanin engtin nge i nun hma lam i pan chho ve tial tial a enge pum rilruk te i neih chho ve zel? Nia i mawn hla hla ah te khanin ih ka han sawi ta a hma boruak te pawh saipui kal lai min hliam te ka han ti ta a ni chuan ih min lo ti min lo tih pawn ngaithla tawp rawh u te ka ti ta chuan tunah te pawh hianin theih tawp a Pathianin a min hruaina leh nun uluk zawk leh fimkhur zawk taka kal zel te hi ka chak a chuan a sum hmu zawng anga han perform leh ang te pawh hi a chak awm em em mai a. Keimah ka inkil tawih a, miten min lo sawm ve leh duh thin a, lawmawm em em mai a helai karah hian a then chuan sawmtu pawh i nei tawh lo, khami kha an tia thil hre chiang lovin mahsela music ang hi chu chawlhsan mai hi ka tum lo, han tih zel hi ka tum. Mahse maw, U Piangte hianin min inti ta tu deuh aniang, music video pawh siam tawh suh kan pahnihin siam ang a ti. U Piangte hmangaihna hi chu sang lutuk a maw. Buaithlak. In pahnih chuan siam dun tak tak teuh a. Music video te han siam ila concert te han buatsaih ila maw. A pui viau ang. Nia kha ka en chak awm tawh tawp a. A hlimawm lampang ang zawng te hian han kal zel ila maw. Dangah chuan a hun hi chu sawi thei lo a mahsela thlir tam tak ang kha chu awm ve a ni. Aw aw. Chuan in dawr te kha i nu nena in dawr kha in la ti tha zel em enge a la kal tluang zel em? Ti zel e aw kal zel e. Dawr ei chawp dawr te te hi nia ih a harsa ve a tihian youtube a youtube te kan han chang ve leh bawk zel a maw thil. Umm umm nia tangkawp te kha ngai ve zel alawm le tiraw. Aw ni e. U Piangte an ka be leh duh che ti. Ka lo be leh ang awle. Aw ha. In in duh tawk tawh mi? A tawk tawh a sawi tur dang vak a awm lutuk tawh chuang lo. Aw. Chuan? Ka siam siam i khan maw? Aw. Ka chhungten an duh lo chuti khati an ti vel a tiraw? Ka ka chhinchhiah tlat a ni. Ka chhungten an duh lo a, Pi Malite fapa ang hi ka duh zawng a ni. A te Pi Malite fapa ang hi an tam si lo a, chuanin Pi Malite fapa ang hi an tam lo avangin a chang dawn si lo a kha kha a khawngaihthlak awm ka ti tel bawk a maw. Tichuanin engpawh ni se a tul dan ang zelin helaia in hmangaihna kawng hi fun khawm rem taka han fun khawm thei tur khanin han fun mawi taka han fun tur khanin hma kha. Kan la zel dawn a maw? A tul dan ang zelin. Hmangaihna kawng kha i zawhpui char char kha i la tum deuh hrim hrim tihna tawh tikhan i beidawng dawn mai lo. E, beidawng viau lo ang. Aw, ni e nang chu lehlamah chuan i tih i kal tawhna ah hi chuan eng nge zai lamah pawh a ni emaw maw i youtube lam a ni emaw hlawhtling tur mi hi chu ni ve deuhin ka hria tawh. Nia, Pathian hian i zel a bul ber hi chu maw bul. He Pathian hian i zel. A nih leh ka chhungten an duh lo ang an tih fiam velah khan i enge tunah a chhungtena an duh ngei theihna tur chin tan lak dan tur pawh i lo hre kiau tawh maithei sin tiraw? Nia. A kha. A a risk ve mai mai a ni. A rin thu deuh mai mai. E a rin sual a rin sual ve deuh tih dan a ni kha tiraw? Aw. A rin thu deuh a sawi mai mai ka chhungten an duh loh a tih kha chu maw? Aw aw. A rin thu maw? Aw a chu chu a ni deuh tawp mai a chhungte kha chuanin an duh lo tih kha chu. Thu tak a ni lovang khalai kha chu maw? A ni lovang, ni lovang, awi duh miah, awi chi miah lo kha khalai kha chu tiraw. Ka chhungten pianga hi an duh chi tak a ni a tihna pawh a ni maithei sin a hriat miah lo. A ni vel maithei. A hriat miah lo kha kha chu. I piang teh chuan vawiinah chuan i lo cyber ah chuan i han kal nghal dawn nge naktuk lamah? Ai vawiinah tunah kan kal dawn. E e chanchin te min lo update zel ang a. Ni e ni e. Chuan Siamsiam hi hetianga i lo ti leak out tu ti mai la amah a lo ni lo anih chuan hetiang anga social media ti leak out tu hi amah lo ni emaw ni lo emaw pawh ni se maw tiang anga lo ti kual vel tu lo ti leak out tu hi i hmaichhanah hmu ta la engtin nge i ti ang? A Khalai kha chu maw? Ka sawi lovanga tha zawk ang. Ka tawngtai sak ang. Ka tawngtai sak ang a. Aw. E, mipa takin. Ka tawngtai sak ang. A sual a sim theih nan ka tawngtai sak ang. A lu chunga kun nghatin ka tawngtai sak ang. Aw, aw, tikhan enge e khei tiin hetiang hian ni maw i lo chet a tiin vawi khat te chu lawk ve zauh a ngai lo maw? Umm. A thil tih hi a pawizia a hriat loh lutuk avang zawk hian ka khawngaih a, khawngaihna avang zawkin a lu chungah kut nghat a tawng in ka tawngtai sak zawk ang, ngaihdamna te, thupa chawina te ka nei sak pui zawk ang. Chu chu keima rilru a ni, chu chu Krista rilru pawh niin ka hria. Pathian zarah A Vanlal piang i fiam thu in vawi khat piang ah vawi hnih a lar thei an ti a, an ti thin. Hei pawh hi a bul ber chu a rilru dik Krista a rilru dik ah theih a zawng zawng ah chuan kan rilru pun hmang chauh a dik kher lo ang. Mahse theih chin chin ah Pathian ṭihna nen thim leh eng a ka hun hman hi enge maw a in ang. Thim ka tih chu tumah hmuh loh lai kan thil tih leh khaw enga kan thil tih hi kei chu fiah ngam zel hi a ni ka thil tih ho hi maw. Khang te vang khan ni ka ring Pathian hianin mal pawh hi min duhsak bik em aw ka tia Pathian hian duhsak bik chu a nei lo ti bawk si a Pathian ama lehkhabu thianghlimah vek maw? Chuvang chuanin Pathian nen hian kan inkungkaih na hi a tha hle nia ka ngai. Vawini thlengin ka pian thar ni atangin maw? A hetianga vawi hnih ngawt mai Zoram mipui hriatah min an chawi mawi, min an pho chhuak hi maw a tha zawngin hei hi thil mak vawr tawp. Mumang aw pawha ka lo man phak ngai lo khawvela ka cheng mek niin ka inhria. Ni e, ni i rawn lar dan. Vanram, lei vanramah ka cheng ni hial ang ten ka inngai keima chan bik ah maw. A ni lutuk i rawn lar. Keima tawn ram atang. Hetianga vawi hnih, mi ina vawi hnih a lar an tih theih tur tawng tawng baw tur hian a kar laklawh ah khan thil tam tak kha Ka hringnun ah ka hringnun hian a dai ve a ni. Kan sawi chhuah loh kha maw? Aw chu chu a ni. Awle awle chuan Pu Hlim i thian tha i unaupa a ngai ngaih ve thin Pu Hlim Pawlthanga nen khan in in nge in boruak te tha chho zel tawh em? Tha e, Pathian zarah a tha a, chuan kan sawi zau anga i rawn sawi tak law law chuan a lo haw lo tur a ngai ila. Awle awle. Tukinah e hei ka nau in video siam siam in in nangmahni hmingin an than tir vak mai a, ngawih mai mai chi ni lo mi rawn tia duhthawh tak mai khanin mi rawn A sawi khum deuh nghek nghek mai a. A keimah pawh i engtiang khan sawi ang, ka harh hawk hawk in ka hria maw? Chutiang chuan i mi rawn ti harh nasa khawp mai kan unaupa Paul te an maw? A duhsak zia che lang tih na nge? Aw nia. I a ni lo ngaihah chuan A kan sawi zau law lawng a. Keimahni siam tir a ti leak out tir ang deuh hian min rawn hrilh ta a ni. Siam siam i nen maw? E a thing lutuk in ruam in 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 lar dan hetiang hi chin duh ti duh miah lo tur. Hetiang hmanga lar hi chu maw? Ti duh miah lo tur a thing lutuk tih zawng khan keimahni va in Siam chawp tir ang deuh thaw thang kha min rawn sawi khum a nih chu a ni chuan maw? A teuh lo lutuk a maw? Chuan tinge lo chhan let? Ka chhang let viau lem lo nia, a huat thla lawm khawp mai. Hmalak vat a ngai nih hi. Hetianga khuarkhurum mawng nei loa min paithlak an tum a nih hi. Chuvang chuanin thui tak kan tlak hmain tih kan lawn chhuah leh vat dan kan ngaihtuah ngai nih hi ka ti a maw? Tihian hma kan han la nghal deuh rum rum a nih hi. E, ni e, ni e. I ti tha lutuk khatianga hmalak thil khatiang a awm a nih chuan hmalak ih nangmahni in lo nih tak tak si lo kha chuan hmalak ngei kha chu ih a tul tak zet a ni tiraw umm chuanin zawhna dang han inzawt leh ta ila tunah khanin tihian ni e in Hming chhia han ti dawn ila nangmahni eh nangmahni in lo nih si lo takah kha chuan nangmahni in lo nih si loh chuan hming chhiatna kha hming thatna ah a rawn chang ve leh thei a maw chuvangin a enga pawh chu lo ni ta se Siamsiami hi ih kha amah pawn a rawn sawi a hmain khatiang te a i sawi te kha an lo kai ve tawh naah te leh a thil hrang hrangah a chhe ber lo tawk ta se emaw a enga pawh a thil eng pawh Lo leak out lo awm ta pawh ni se ani hi chu i vuan tlat duh tho angem tih kha. Umm. Chulai tak chu zawhna pawimawh tak niin ka hria. Zoram mipui hriata ka chhan chak zawng tak pawh ania maw? Aw aw aw. Aw. Helai hi kan chhang ang a ti hian maw? I ti tha hle mai. Mihring mihrinna, mihring mit atang chuan a har mai thei a. Amaherawhchu Krista Rilru Krista mit atang chuan pawm thei vek tih kha ka chhanna a ni e. A chhe ber tawk pawh ni se, eng engtik vawi khat i hmangaih tawh chu i kalsan mai mai ngai lo an tiin ka hre tlat a ni tiraw? Nang chu eng ang pawn tawngkhum che mahse la tawp thlengin i Kei chuan ka ngai engah mah ka ngai lo. Ka ngai dam thei zel maw? Aw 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 ni e. Khatiang mipa kha an vang asin tunlaiah maw? Nia. Kha kha ni tlat. Awle engpawh ni se Pu Piangte ni e i hei a tlai chhiat hmain FIR te chu han theh lut ta ula, han kal ta ula. Chanchin te kan inhrilh leh zel anga video pawh zanin a lo ti chhuah hman ka lo tum ange aw. Awle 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 kan lawm e. Awle, in pahnih in thlalak dunna te pawh kha mi rawn thawn ve anga ka lo post tel anga. Awle awle aw. Ka lo ngaichang ang aw. Umm.